Lalpa Damna, Damna Famkim Lehkhabu, Ziaktu, Vanlal Rengpuii Kalung Damna, Ziaktu, Lalsan Dama Fan Ai, Bung Lalpa Damna, Pathumna, Thiltihah Chauh Lalpa Adam, Thilti ring mai tua min siam tu, kan pathian chungdung berachu Rengpuii ro se. Amen. Mathaya Bung sari, chang somni pakhatatanga somni pathum. Lalpa mitina zongchu, vanlal rama anlut lavanga. Kapa vanami du zong titu te ero chu anlutang. Chuminiya chuan mitam takin. Lalpa, imingin thute kan shrilin, imingin ramhuai te kan notsuakin, imingin thilmak tam takte kan titrin lovemni anlatiyang. Chumihuna chuan nangni danbo chetu te u, kasangay lawa che u, kahne nata kalbo ro u, tiin anni chu kalashilang, tiin kan pathian Lehkhabu chuan aziak ani. Lalpa Israel te pathian kan pathian chu midang tu ma Thiltihah Adam lova, ama Thiltihah Chauh Adam ani. Adik zia chu kan Bible chang chiara hian chiang takin kan mu ani. Lalpa minga thusil thin te, lalpa minga ramhuai te not chuak thin tu te, lalpa minga thilmak tam tak te lo ti thin tu te an oma. Ma se chu mi te hena chuan lalpan nangni dan bo che tu te u, kasangay lo a che u, kahne na ta kalbo ro u, tiya ala shil tur te, an omani ti thu hian. Lalpa chu ama Thiltihah Chauh Adamani ti ati chiang ani. Lalpa minga thusil thin te, ramhuai not chuak thin te le, lalpa minga thilmak tam tak ti thin te nisi, engwanga lalpan kasangay lo wache u, kahne na ta kalbo ro u, tinge ani kan ti chuan, pakhat na. Setana tirko ni rengsi, eng tirko anga lo kala, lalpa ming lamve satiate anni awangin, lalpan kasangay lo wacheu, kahne na ta kalbo ro u, ati ani. Setana chuan kumsang khat phuarin om don ani ti asarenga, chumihun chu alo nai to le ani ti aseboka, chu wangin mitam tak abum theinan, lalpa ming lamin pathian midik tak anga inlan tirin, thu te hrilin, ramhuai te not chuakin, thilmak tam takte ti tirin, atir le ako te chu tunhun khovela hian aron tirna sa to le ani. Pathian mi diktak te aya, pathian mi diktak ni o mga langin an local ta, avarap thak ta em. Tusoy an thiamin mi te ne theina riaw an nei le ngal, ramhuai te not chuak in ti emin, an kalna lama pia nga thupui bera an neya, thilmak tam tak ti dam na te, thilbo zon mu na tele, thilmak dang tam tak te ti in, mitam tak an bum hum tamek ani. Bible an mga kutasak biak in le in mu khom na hun tam tak an mang boka, pathian thu number za a number somkwa pakwa, point pakwa mangin, khovela hian thunei takin, poisak nei lovin lal ang mayin, huay sen takin, fakna hui tam tak dongin an leng vel huay ta ani. Mathaya Bung somni pali, chang somni palia, Krista derle zol nei suakte an lo chuak don siya, chin siya na le thilmak Rengpuii tak tak te an ti anga, thei phei se chuan thlan te meu po an ti der thei hia lang, tiya lal isuan alo soi chan te hi an ni. Chu wangin lalpa hriat ngai lo te an niya, lalpa thilti na te an nilova, lalpa damnami te an nilo, lalpa chu ama Thiltihah Chauh Adama, ama thilti tilan nami te chauh shetu anisiya. Amen. Hallelujah. Panhina lalpa tirko nisi, lalpa thu nilova an mani thu thuwa, thu soya ramhuai not chuaka, thilmak tam takte an ti thin awangin, lalpan nangni kadan bo chetu te u, kasangay lova che u, kahne na takal bo ro u, ati ani.
lalpan atir le a ko ni si an ma ni tir tu le ko tu lalpa thu ngai chang hau lo le ngak hau lova an ma ni du dan le ngai dana an thu thuwa thu soya ram huai te ka hnot chuak e ti a thil mak tam tak te ti thin tu te an ni ani na taka chuan lalpa pathian an ma ni tir tu le ko tu chu an lalpa ani to lo reng reng an lalpa ve chu an ma ni ngai dan le du dan le an thu thu chu an lalpa an nuna lal ber le thunai tu chu ani chung mi te chu leile wa na lal ber lalpa pathian chuan e khai local ru ka hria chewalom ka lo chin chia dai to chewa sin engwangin nge ati te lulang ati lo hul hual ani lalpan mitira lalpan min kova chu kan tia chuta chuan kan kala ti in soivul chuk thrin ma se lalpan ka hrengai lo ati ani lalpa hriat ngai mi an ni lova lalpa thilti ti tu te an ni lo lalpa chu ama Thiltihah Chauh adam si a lalpa damna mi te an ni lo ani lalpa damna mi te ni a hne in lalpa dan bo chetu te lalpa thinlung tina tu te an ni zok ani lalpa dan chu lalpa thu chu ani ya lalpa thu ni lova thilti reng reng chu lalpa dan bo chiat na ani amen lalpa dan bo chetu te reng reng chu eng anga rongbol na Rengpuii anga langpo ni se lalpa hriat ngai lo rongbol na ani ve satlia top mai tho rim thon na mai ani chung te chu a om thei em don em ni ti in kan ril ru alo peng dewem lal i suwa soi ngei ania kan oi lo thei lo ani lalpa tirle ko te zinga ngei hian ka hrengai lo wa cheu ka hnen ata kalbo ro u nang ni hi dan bo chetu te in ni tia lalpan a hril tur an om ani ti lo la shelo te chu mihring piang hlimpo ni lo uino te piang hlim mit la keu lo ang chau an ni ti na ani lalpa tirle ko ni si lalpa an ma ni tir tu le ko tu thu ang zela thiltile si lo te an nia tir ni si tir tu lalpan a hriat ni le ta si lo te an ni an chan a chle ani ma ni in en fia atul hle mai pathian thu tak chuan min chui fia theu se atharau chuan min ti har theu ro se tun hun pathian le lucifera anin do na nung ber last fight huna hian lalpa tirle ko ni si lalpa thu ngai chang lova mani du dan le mani thu thuwa thilti tu lalpan a hriat zui le tak lo aten ata kalbo tura ati le tak hial te an tam ta hle ani chung zinga lo tel ve chu thilrap thlak tak ani chu wangin kan dam na le moi na ni lo kan Rengpuii na le lung oi na lom na mai ni lo keima ni ya lalpa adam to zok na le amoi to zok na keima ni ya lalpa Rengpuii to zok na le alung oya alom to zok na kong lalpa kong diktak lalpa Thiltihah Chauh ti to zok na kong chu kan zo ngei a hun ta hle ani Thiltihah tur neya tlai te reng reng chu ti san kong khar nan get khar san an ni thin ti ngai na a om to lo an chan to ani mai luka bung som chang som pasari atanga somni somsari te chu hlim takin an lo honga lalpa ramhuai te po ihminga wangin kan thu in an omasin an ti a ani chuan an hena trek anga setana wan atanga lo tla kha ka hmu asin ngai te u rul te khomwal kai kuang te le mel mapa thilti theina zong ra be na tur thunei na ka pek cheu hi chu wangin eng thil ma in eng ti zong ma in an tina hau lawang cheu ma se tharau te in thuwa an oma wang mai in lom su wana in ming ziak ani awangin lom zok ro atia tirko somsari te kha ram huai te lalpa minga an thuwa an oma wanga an hlim to te reng nen lali swan o animo
avalom omve loti sak anein trek anga setana vana tanga lotla kha ka hureng asin tharaute in thuwa an awang mai in lom su vana in ming ziak ani awangin lom zok ro aloti sak zok tahlau mai kha ashil hai thlak le ang tiro ma se ngun taka kan ngai tua chuan tirko somsari te anga chan na dong tur hi lalpa tirle ko te zinga nge hian antam hle ani lalpa minga ramhuai te an thuwa an mai awanga loma hlim ta hle mai te damlo anti damawang le thilmak chete anti awang maya loma hlim ta hle mai te antam ta em ani ma se chu setanaril ru chapona le in chuan na ani ti lali suwa mesian ashia ani chu wang chuan rul te khomwal kai kuang te le mel mapa thil ti thei na zong ra be na tur thu nei na ka pek cheu hi eng thil ma in eng ti zong ma in atina hau lowang cheu ma se tharaute in thuwa anoma wang ma in lom su vana in mingziak ani awangin lom zok ro ati ani ni vana kan mingziak ani awanga lom na hi lom na dik tak ani lain aya min ti lom tu thil dang hi kan lo nga thin em ani lom na dik tak lom na atang lo chuan lalpa thil ti chau ti tu taksa ani thei si lo engtin nge kan ti ta kang min tira min ko tu lalpa thu chau ngai changa ama atanga thu chuak chau ti tu kan ni ang chu lalpa thil ti chu ani ngala lalpa damna po ani ngal bok ani amen hallelujah lalpa chu athil tia chau adam ani aming lama ramhuai no chuate thilmak tam tak ti te thu soi ngai nom tak soite ropui tak takin om thin ma se lalpa thu atanga athil ti ani si lo chuan lalpa thil ti nilovin mihring du dana thil ti ania lalpa thinlung adam ngai lo ani chungmi te chu ani ka hrengai lo wa cheu ka hne na ta kal bo ro ati te chu ni lalpa thil ti chau ti tu lalpa damna mi te chuan lalpa chau kan ngai chang thin lalpa thu chawin len kan denga thorim thon aom velo avahan ro pui em avahan ro pui em vobik lalpa vobik te kan ni lalpa mit muamoi berchu athu chawa engkim kan ti hi ani chu lalpa thil ti chu ani athin lung damna chu ani lalpa thil ti chu amoye om lowata thil zong a om tira mihring le pathian du sak hlo tirin aza omna a khum tir ani tunge lalpa dong amanga tunge lalpa pathian ne thei omang le tuma an om lo leile vana po lalpa chu athil tia adam o hallelujah pathian makle ropui laltelal ho tu pathian te pathian Israel te pathian kan pa pathian chu fakin om kum khwa ro se amen lalpa thil ti tu te chu lalpan min hria min chin chia to ani mi te mu sit le do hlo ma ila kan lama tang lalpa ani lalpa thu chawa engkim ti tu te chu lalpa thil ti chau ti tu te anni lalpa chu athil tia chau adam awangin lalpa damna mi te anni eng anga rongbol na ro puile ramhuai no chua thu soi thilmak tam tak ti thin po ni se lalpa thu nilowa ti reng chu lalpa thil ti anilo lalpa chu athil tia chau adam awangin lalpa damna mi te annilowa ka hrengai lowa cheu ka hne na ta kalbo ro tia lalpan ala hil turte anni mathaya bung sari chang somni pakhata tanga somni pathum lalpa mitina zong chu vanlal rama anlut lovanga kapa vanami du zong ti tu te ero chu anlutang chumini ya chuan mitam takin lalpa imingin thute kan hrilin
imingin ram huaite kan not chuakin imingin thil mak tam takte kan ti thin lovem ni an la ti yang chumi huna chuan nangni dan bo chetu te u ka hrengai lova che u ka hne na ta kalbo ro u ti in anni chu kala hrilang pa vanami du zong chu athu chowa thil engkim ti hi ani athu chowa thil engkim ti chu lalpa thil ti chu ania lalpa damna chu ani lalpa chu Thiltihah Chauh adam Thiltihah Chauh ti tuwa min siam tu lalpa Israel te pathian kan pathian Rengpuii chu fakle choi moin lo omzel ro se amen lalpan hriat thiamna pe theu cheu ro se amen